Sakei an châu sual em ni ziak tu ming thup ahun le ni tak ka hreta meu lova apoi thui lo tura anga yang o kapa soyang hian kalodal le mai don ani Sakei han soi hi chuan rilruwa engmoti hian kan oma min mol deuh tlat zel nin ka hria in ni ve em mizote nuna hian engtianga na sain nge Sakei hian mun a chan nia in hriat le mak deuh mai chu Sakei hian mihring hmai eng hi a za em an ti tlat chu mihring a se don pon an hmu thei lo na tur lama a se zel ni in an soi Sakei in mihring a se don chuan thom chua mi lovin ama in lan masa thin tin Sakei in thom an chua ama in lan lo ni chuan mihring an se ngai lem lo ni in an soi bok uire hi an in puan vat lo chuan Sakei in a se thin ni in an soi boka lungbula emo thingbula emo an in puang hram thin tunlai kan zorama hian Sakei in uire se mak don ta se zan khat thil thuwa po a se zolo na tur khua hi engzat tak omang mo ramsa zinga ka nuam bera an soi Sakei kan pile puten sapui an ti mai hi in bi chiang don te ang thian dun len deng chu an lui kalna a hla in a luya cheng chle maya luyan heng chia len an han deng tran chu sanga po alo tam khop mai nuam ti tak chungin lui dung an zo thla zela luya cheng chia in leng kir bung vut a kha tokin a om de ureng bok nen an duang poin len chuan deng thei meu lo chutia lui dung an kal zelai chuan khua in naron thim nan tamai si a an sahaman an han ena a tam ve tok nia hria in hole mai tumin an han in siam felte te a chuta an lui zo thla lam atang chuan note nui ri her an hreta phut mai an thian dun chuan an in en ang he hoa lui dung zo chhuwa hole chu an ngam ta der lo mai lui kam loka chuan kong tum hlui an mu fu lo mai boka an thian dun chuan man mo takin chulai kong tum lam chu panin an kal dun chhota lom ren kal man lo an hnunga chuan zui tu an nei ngal chat maya tin kel parim aron nam de huk thin bok man mo takin an kal zela achangin thing tang rap tliak thom nen nunglama chuan thom ari renga an ni thian dun tan chuan ngai ngam taka han kalna chi zia zang adi to lowani man mo takin an kal zela chulan po lol mai an tho huai mai ma se kel parim nam kha anasa tula tham lo omna lam chu an pan vata tham an han lut chu an tho huai maya chuta thama chuan mei an han chem ngala fa thing ngei mai chu rapa alowin hadiam bok nen fa thing hi thing tha nia soi ania a al anabik ni in an soi bok mei te an han che meu chuan lungmuang takin an han chol ha dam ve tawang wang maya chuta rian chol man lo an tham chu Sakei ngei mai chuan aron kal hual tamai tham noya te akala a mei vai phe voi bak an man meu lo ani e nasa takin mei an chem chungpo chuan Sakei chuan a hlat thadu der lo le ngala an mang ang lutuk chu tham kil khata chuan an chem pui nen an thian dun chuan an thungoi ngoi mai ani an thing tua la chu a zo trep to bok nen an mang an na chu a thua ni ngei mai chuta a thian pa pakhat zok chu ronding hluain kan thi don tho ti le thuka vut dur sa chu a lok hloya tham chuat chu keu kawin Sakei lo kal le hun chu a pong ha ta top maya re ngak lo Sakei chu tham noya chuan arun kal le ngei maya chuta avut tur sa ngei mai chu Sakei hnung zanga chuan a han buna a han leita a Sakei satil tuk chu vaulama a hram thata dur mai maute la chu apuak thata pop popa tham han chua san na chi po ani to si lo
chulai ram chevel chu angoi muk tamaya an ngai that lo na chu azwa sau zo kani reitok fang an thut nu chuan wawa tang chuan Sakei thin rim ti hriat tak mai chu aron ha hum chhota leite chu abenga thlam lam chu aron pan le ani ti chu hril non an ngai to lo chiang kher mai Sakei hnung zanga vutur sa le tu zok chu azam chena satamaya thlama doron lian tak mai om chu alaloka a in khu ta mi mai ani apum chuan a khu zo deuh thoa a thian pa chuan dorona mu ve si lo wangin emping lo om chuan a in khu ve tangot maya rean thu man lo voile khata thlam kongka chu arun in beng son lopa Sakei lian em mai chu thlam chunga chuan arun lut tamai a thian pa soidanin o chutia thlam kong khar ber arun in ben son lop rual deuh tho chuan Sakei lian em mai arun lut ta kamengam to lo kamit ka chinga ani ni tur chuan ka in ring top mai ani ka hlaulu tuk chu kamit ka ching tlat boxi a kabula thu ka thian pa chu Sakei chuan a soisa ni in ka hria mang ang auri in azoma ma se re ani lo Sakei chuan thlam le a chung chu a soisa ni mai hian ka hria kabula aron kalti chu ka hria min hnim thut thuta nam thlak chu ari thuaya azuang thani ngei turani thompo are tamak mai reitok fang ka thuwa thom chu are hian are tlok maya lau tak chungin kamit kamenga kan hoi kwal chu le ka thian pa tak sabung hrang chu thlam chhuata chuan alo dar phung maya aril te chu banga te chuan alo uai per pur bok nen ruang bu mal hlom tur po om lo chuan alo soisa ni in ka thei anga chakin kholam panin ka tlan howa tangwal te nen ka thian pa ruang chu kan zulata ani vudur sa sualai po khan tisu zanga yang min ken san mayang tin ka hril khani a ka thua oi si lawa ama thu in kha thil kha atilui ta khani a alet le lam chu na takani tin hetamak deuh chu Sakei khan ama tina tu chau atum tat khani hrianamak tak anei te po ani ange ti in ama po hian a soi chuak hial ani han soi zau ta zelila Sakei hi ram samak tak ni in an soi boka kapu in heti hian min hrila voi khat chu department pakhat thila aizola tangin thingtlang kho pakhata hian kanjina khang hun lai te chuan black top ala omlo zip road kha ani maya fulai phei chuan kal a hreom em thin lo thei lo na wangin ko hrang hranga kan zin thina pathian zara kan tuang thei khop mai chutia thingtlang khuwa kan zin ta chu kan tum aya rei kan cham ta a ni thum vel chau cham tura in ngai kha kar khat don kan cham tamaya ma se hriom han ti em ka nei lem lo thingtlang khuwa te hi chuan min lo duat thiama thai na te satin reng te hi an nei ang min lo pe khom bok nen anu mang reng phian kar khat zen zone kan cham nu chuan kan ho alo hun ve tareng maya local le thin ru o ti in kan in vai liam loma konga chiat thina wangin choi khama lo kan chuak don nia ti in kan soilok kha ani boka chumi te khuwa kan chhuwa san chu khuwa tiam riau maya ruwa mi alon ta deule phur phuat thin bok nen kan hona kong ngai tua pa karir ru ka sen neng lai chuan ka driver chuan motor chu ate ding ta tlat mai thil ngai tu a riru seng kani boka kong lam reng kha kalo en lawa chuta chhum jing deuh ruai hnuaiah chuan kapu kan hma son Sakei omania ti in aron soi tamaya Sakei chuan kan lam en hian min lo thian dau chu ni in enge mo om zia chu tia ka ngai tu ne ulai chuan ka driver chuan
ka hlawe mai ti in zun aron che tamaya ke chuan eng thil ngei ti soiro ti in fia deuh tak hian driver lam chu kamela chuta kapu kanvazin na khuwa khan tun ma ka thian nu om thina khatia kan zin khan kan cham rei ta bok nen ka in sum theina chu ka hlo ta ani ti in kabula chuan a in puang tamaya makka ti in a hril hai thla ka ti ngei mai ma se chutianga ka mel han lan chhuatir em chu ka ti mang ang don ti ka resi a chuta sakei lam chu hoin le hei kalaka a in puang to boka nang poin za ngai la min kian san to khai ti in ka soi ta top mai ani mak deuh mai in sakei lian tak mai chu kong thang lama a zuang thata dai maya kong tluanin kanin zil pheita ani ti in kapu chuan a soi khatia mi hring tonga ka han beta mai kha tu nu hian kan tong kha hre thiam ve chu ani nge yanga ti in a soi thin ram satin reng ram dan te note tra dan te a thiam nia soi ani zir thiam lo pakhat anei ni an soi chu song song bob bob ti hi ani ome tak tak ni mo sakei chanchin soi hi chuan soi te lo thei lo om le tlat zela voi khat chu kapa te ho rama an riaka luidung zo in an kal zela luimong an thenga lian tak mai hi alo oma chuta pum alo om bok nen anin karkaya chumi pi alam chu kapa te ram ria chan thing zai tur omna chu ani mai to a kapa soyangin kan soi leanga angai thak po anuam zo kange mi pali lai mut bu nen bu fai nen kan kala kan bor hle mai kan lui zo thak na a ha thak bok nen puma kan in kar kai po mi pahni te te in kan chuang phaya voi ni kala kan mangani kan in kar kai zo meu chuan khuwa lo tlai to bok nen ria mun tur zong le a kal le hrep ai chuan ti in lui kama mai chuan ria mun kan siam ta lom chote kan chhuma anu mangreng phian mai me chem tur te kan foma a thenin rongan lo bol boka zan ria po kan ei ma ang renga chuta zan tum toinan ti in kan thian pakhat chuan ka taron phor tanot maya kan lom te sin kan phel ta mai maya anu mangreng phian mai chutia engdang ma angai tua lawa luidung le a che vela kan rik teng tung lai chuan kan omna lam kan pia mual thing zai kan hual na lama tang chuan thomak em mai hi aron ri phei ta vong maya angkati ber chu kel thi tur chal chang thom chhuai hi angkati bera kan thian ho chuan kan tang ta hre maya tuma lau lawa rampo kan omlo chutia ngokara tanga kan lam panaron rak phei ta vak vak chu mi pa ngai tan ngai thataka omna chi ni to hek lo le kan zuang tho veka pum lampanin kan tlan phei ta lom atir te khat chuan puma khan mi pahnih zel kan chuang khani a tuna chuan tom ngai chhona chi po wani to su kan pali chuan kan chuang ta vek maya kan omlo na lama chuan pum chu theile theilo hian kan kar pheya kan kong aya sang ma hian tuin min chima ma se kan hlau ema kan pum chuana kha mieng zat nge a do lang ti po ngai tua lawa chuang tamai kha kan nia rale lam chu kan in kar kai ta kan buk sakna lam chu kan hoi thap maya chuti lai chuan sakei lian em mai hi aron chuak tamaya min lo thlir dau dawa kan mut bu te chu kan buk te atang chuan aron pu chuaka a soi salai chu kan entareng maya khoya ma kan kalson ngam to lo hrim khamizana kan hlo zia kha o ti in kapa chuan tu nu hian a soi thina lom heti hun lai hi kapa le kanu an lai nei ma thil ani a kapa chuan soi zelin
inu nen hian kanin nei nu nangpo naupang maniat lei rual vel ini to ang tia voi khat chu ipate ate thing zaina kala ruizik le thil thek te khe tumin ka kal le a mun ka zu thleng chu min no lom thiam khop mai ke chuan thing zai ka thiam lo wangin ruizik le thil thek khe tumakal kani thu ka soi chuan ipate a chuan a omarin na lamte min ko wa naktu ka kal to mai ro atlai deuh to sia ti in thu min rona zan lama te chuan kariak ve tamaya aziang reng khop mai atu ka chuan zinga thoin min ko muna lampan chuan ka kalta a rin a in alo tampian mai anuam khop mai kai te pui khatlatin ka muwa ka ho thale a chuta anbu ka chuan ka da a kalle tuma ka in siamol mol lai chuan ipate thian pa pakhat chuan ka silai hi keng ro sawa po mu thut om the ania ti in min ken tira te chuan ka kalle ta a ka kalpa sakna aya ram ril zo ka chuan ka kalta zela silai te kan ken ta ka chuan ka thla mon pha ve deu ma se ram hrui le nim bon tak tak kara chuan silai chu a hnok le tatlat mai hruizik le thil thek te chu khe zelin ka vakwal zela chuta eng sawa ma a om chuan lo wangin ka hruizik le thil thek ka da khopna hmun a chuan ka silai chu ka da a ka zong le ta nupui fanau nei chuan thahnem ngai kha alo na ema chutia kan kal le chu reitok fang ka kalta mo tia chuan min en reng tu om tat hian ka hretlat maya ka han hoi kwal vela ka pu mai bok si lo ka ngaya thalo top mai ka ipte pui a khat trep to sia ti in ka khe chho zela kel parim nam de vung vung te chu ka hre chho le tamaya ka ngaya tha thei to ngang lo kirsan mai te ang ti in ka ho san le top mai ani ka hruizik le thil thek ka da khopna hmun ka thlenga silai po alo la om ka satha ipa chuan khung zung zungin chulai hmun chu ma ni chawa om nan a him lo riau hian ka hreta tlat maya tluang takin buk chu ka thlenga engma min ti buai tu an om lem lo lawa ka van nei khop mai hemi tlai hian ka ho nga la ka ril ru te te chuan eng thilin emo hruizik le thil thek ka khe lai khan min lo en reng maya eng thil tak ni yang mo ti bak ka ngai tua meu lo ma se dam taka kan pui fanau te bul ka thleng thei chu kalom ri ruang reng khop mai hun le ni te arala fura lo nia voi khat ipate te ina kaleng chu ipate a chuan tlem laia i local khan nangma in tiro hruizik le thil thek khai khe min tia ke chuan ni e aramangowang reng sia anuam lo du khopasin ti in kan chang ve mai boka ipate a chuan thutak mel deuh zok hian mania kan ron ho ma deuh khan i kalna vela khan saka tur temel pa in ka kal chhowe ka tia isul nu om ang chu ka chui thei mai zela mak deuh mai chu i kalna bor vela khan Sakei niak ka muzel maya sachang mi kan nia satniak hi chu ka hreviau hian ka in hria Sakei niak ngei ni in ka hria i kalna khan azui zel che a thuitok fang ka kal zela ka mu chhota zel bok nen keipon ka ho san de lom ti in min hril tamaya ke chuan keima chawa ka kalta kha ania khatia kan kal kha min thli reng tu om tat hian ka hria kan en kwal vel pon ka mu mai thei silova kel parim te arun nam le thin bok nen amak ka ti khopa sin ka tia chuta ipate a chuan inupui le fanau te anna sen sia ilaka Sakei po chuan za angai ani ber chu khatia nangma chawa ikal po kha a mureng to chenga
azui char char to zok che ani don chu ti in min thrila voi khat po kan kho sala thei deuh mai hi lo bing nein lo a thona sa thin hle maya anu pui ni se naw pa ya han pui thei chi ani bok si lo nen ama in aram tang maya in rinit lai ani a hole ting tang chu pe lovin Sunday chu tang atuma chumit lai chuan thatnem angai bok nen tlai dang a in abang har ta dewa khamituk tak khan silai lo keng lova chutia lo a tho zo ta mo tia awaw lama in bol fai tura kal chu Sakei lian e mai hi aputa thut maya tham lam panin a chole ngala han honan khuwa tlai to bok nen thama chuan mei a chem hlua khuwa a thim zui chu ani tamai bok nen ama in aom takar maya chutia omlai chuan Sakei chuan an tham chu aron kal hual tamaya chutia reitok akal hual nu chuan tham chunga zuangka in akut malam pani chuan tham chung chu a keu tamaya chupa chu azang thal zong in alo muwa chuta me chem ena chuan Sakei chu alang chiang kher mai Sakei chuan aron chuk bi tangul maya chupa chuan pasal tha zan in zet chu kangam lo che ni e zan danga lo kalla helai muna nge hian kanin tong le don nia ti in asoi tamaya Sakei chuan athir vung vunga athil soi chuan omzia anei ani che kang chu tham chung keu lai chu tham thang lama azun thak san ta vaw lama chuan alu ta dei mai ni in an soi chuta chupa chuan rang takin mei chera siama an kholama chuan a ho tangal wang wanga ina aluta chowa eya silai chula in rama ariak lut le ngal ani ome chumi zan chuan voi khat ma Sakei chuan aron ti boi le to lo ni in an soi atuk chu Sunday ani a thama omin aril ru chu a in ti pachang sau sawa chumi zan bok chuan zan ma sa omang chuan thama chuan aom le taran maya chuta Sakei chuan tham churon kal hual le ngatin tham chunga chuan a zuang kai ti hriat takin tham po a hing le tal lui maya chuta zanma sang khan a tham chung chu aron keu le ta chupa chuan asilai chulek ko zokin Sakei chaldara tak chuan akap ta si maya Sakei po chu pai ang thorin thama tang chuan atla a awachian chu Sakei chaldara tak alo kap chuni in Sakei chu athita ani